Oh, kini hi sang ni somni parok ram no KGP B contest sports kan nei tura group 1 ai oran ding chuak tur te kan nia introduction kan nenga kan ramar hi rindika ania chuan vocalist turi sangte a chuan bassist hi valpuya chuan keys hi jacopa chuan hita guitarist tur hi sangte a chuan keima acoustic second vocals angin tluanga kania chuan keini hi kan kumtei ein anglo hlom khop me hei nupui fanaw nei tor tanga school la kalai te kan nia ma se kanin ko ngai hlom phian ai combination po chaudon dewa kan tum ber chu pathian lo ro pui ber se chu kan du ber kan lo me Mona Krista Mona Krista
Katlamuana Krista Katlamuana Krista